tum video a chuanin singonium chi hrang hrang kalo tilang dawn ani helai kan hmuh mek hi T25 ania T25 hi chu ate deuh hleka chuan hei hi white butterfly ania chuan helai mi hi pink shot antia hei senno hlang ania hei hi neon robusta senno common kan nei deuh sup sup to ang chi kha ni chuan hei hi pink spot ania hei spot chet a senno takin aron spot le ni chuan helai mi hi hei confetti nia hei hi lai thakop mai hei a eng hring deuh hula lian chi hei hi berry illusion anti hei hi bold illusion antia ti hian a pink hian a ron chuak ve nol nol theia hei bold illusion lian tup lu to khei po hi hei a hna hlai chi a hna hi hei ka kut pha tiat ani a sen nawin a ron chua chang a nei ani tian a var chang a nei a sen no chang a nei Maria illusion po hi a mawi sin a hrisel that chuan mo common to ma se a khoma hian a mawi hrim albot hi kan tilang chiang deuh ni albot po hi helai mi te pahnih hi chu philodendron ania syngonium variety ni ve lo ni philodendron zam chi hei hi pink freckle tania pink freckle ti hei a hring nen rang a sen no mawi lutuk hei hi Maria illusion hi a buk chuan a mawi lui ania hei hi little star a kak the mai a mawi ania hei po hi hei hi wendlandia hei te hi a velvet thepa a mawi lutuk en chian a dol tian a mul deuh thep ani hei hi albo ania rang mawi lutuk ei rang na sa le salo hi a oma hna a po han hei heng te chu rang sawak lawa hei hi berry illusion ka ti kha pot dang ania ni a lian tha hlup a eng hlui me a nalh lutuk chuan hei hi ate ka phun dar ania hei berry illusion ate a awm lai hianin a zung hi a sen hian a kap ta syngonium hi mak ve khopa an han than len hian an hmel mang hi a lang dang lam hret zela an tet lai hian an mawi bering ka hria ni ke chuan hei hi Maria illusion variegated kan ti kha ni ta matcha sprinkle te pon ti ta hei a variegate dan chu helai hi ni ta chuan hei hi enge ni vele thung hei hi T24 ania T24 po hi a lian chi ve thawania ma hi hlai deuh hluapa hei hi hei ti hian ngor o helai deuh hang kan tilang hei arang the ni T24 hi shika nei ni hi hei shika nei tla the hi helai shik var chet var bette ko in hunga hei lai te po hian hei mu chiang them o hei fang hmir a lo om ta bok ta ni hei fang hmir a lo wak ta bok ta chuan a om zia chuan fang hmir i huana te i pangpara te fang hmir zam mu chuan shik an om
tlang pui thina ni shik le fang meri in zomna ni takan neya a chan chu shikhanin thilwar khami shikkan ti khamili bakania mili bak ho hian thilwar hi ni anti chhuaka khami an thilwar ti chhuaka fang mir ta na chatui lutuk mai kha ani vele thungani chu nakina a enkol dan karon so yang lo clear zero chuan hei hi pink spot ania pink spot amoy ania pink spot te hi ato theilu to ka ma kha chon tlemin ron retaran tlania ma hei hi nichina Maria Illusion variegated ka ti kha nia hei arong sangin hei hi a in cho polani hei Maria macha sprinkle ti te pon an soi boka hei aran dan chu hei amoy nia a then la chen ti hian ron sen du ka hei ta po hei fang mir om tlat shik milibak kha an om nual ani hi hei shikhi kan kap jingviau ma po hi tila an lom le china chuan hei ti hian a hna hi a chang le string te na oma chang le arang te na oma arang hi danga omem o hei a then la chuan a sen aron sen no aron sen duk deu hei eta poi shik tho hei var deu ku shik ku ka focus fo em o ku khotiang ku ni ta chuan a enkol dan chu kan so yang video nu nong lama tuna chuan variety sang ka tilang potanga chuan hei hi bold illusion ni china veranda lama ka ti lan tho ang tho kha ni ta hei hi hei amoy apui bum lu to ka lian si ti hian hei hi arang ve thina ni ti hian moi top hei po hi azik no lai vela han shik chun om do ni chuan he la ya hianin terau te in kada a hei hi red spot tricolor ania hei hi heng ho hi alet towa letlema ti pon turin tlem ka cha chung ho chu ni ta hei hi milk confetti ania milk confetti hi aron omchana heng te po hi ale wang ve thawa tuna hi chuan ma se mu tur lei tur om ve pheu chan ni hei pink splash ania ale te de ule ka hei aran na hi ale lang chiang lawa ela han pink splash kha ka nei thawa hei amadar chu hei hi ni ta pink splash mother chu hei mother chu ni ta phone ning kala le lama kutin khoi ngai bok se boy thla ra ulu to chuan hei helai hianin hei confetti ania hei confetti amoy ania confetti te hi anin du mu lut tuk chuan helai hianin hei confetti thau kha kan la chua ka nge hei confetti thawania confetti hi moi lutuk tihan arang lo ana pui hi rang lo ma se ana tharon chuak tihan arang chuk the ni confetti hi moi lutuk chuanin helai mi po hi confetti thawania hi ka sal tur an ron hau to a heng ho hi hetiang size hi hei zathumin ka sal don ani chuan helaya hianin hei milk confetti ho kha kada heng ho chu madaratan katia hei kacha thar deuh hle kanya ale anung chun nung thalut tuk ma se hei tlemin supporter pe ka ngai ni hi chuan hei poi confetti thawanya hei arang thawak lawa ma se hei spot thak ani chuan ana tharon chwale chuan rang thadeuh tura angai thei ani confetti omdan hi mak ve lutuk chuan heng ho hi pink salmon an tia pink salmon enge strawberry shake te po an ti thawani ming hi an phwa
nalh thei khawp emaw chi hrang hrang hi helai hian ka hmu leh duh cheuh pakhat leh chu ka huan hi maw a chep sia lo dawh hram hram ro hei hi enge nin rin hei panda galaxy an ti hei hi a chhuak thar ania panda galaxy moi nia hei pawh hi hei propagate atang ka te hei akwang hei ron chor so sang tran to propagate thei to hei hi panda galaxy moi check ania galaxy ti taka ade check mai chuanin helai te hianin confetti tricolor ania confetti hi chi thum a awm confetti pangai a awma confetti milk confetti a awma confetti tricolor a awm bawk a hi tricolor ania tricolor ti chuan hei a senno a hring tia a var rang deuh de check ani hei pawh fang hmir a awm tlat mai a hnah hnuai lamah hian hrik a nei ni nge ang kan en chiang chin hrik nei chuan hnah mahni pawh in check to hei ka hlau ang nge ngo millibucks so many tam hei fang hmir a awm kumo hei heta a zam ron ti chua la zam ang deuh hi fang hmir tan satui lutuk ania chu nimoilin kan kap don ani hei nimoila kan ka hianin ti dan riau om ve a nakina detail dewin karan soenga hei lo tam lut tuk hei akil khora om deuh ho hian an kai du bi ka tin ana hnuai lama hian an kai du bokani tan lo um le phot se chuan heng ho hi chu akil khor tol tu ka hei kang te kha heng te hi akil ber shopping potania hei hi pink perfection ania pink perfection hi adang hei lo poi kan leng ro hei kan tilang shim hei ron par don oi moi don lut tu khai hi chuan hei hi pink emerald kan ti tiang ho hi pink emerald ada na hi chep lut tu ka mo che thiam hi har ko pa in sizing de reng ngai chuan hei chhor hnuai hi kan en pui le cheu nga heng ho hi ka propagate te ania hei heng te poi pink spot kha hei treu te ten ti hian ka propagate he tiang hi ka hral thin dan ani alian pot lian hi ka hral ve vak ngai lo a chan chu ti pun hi ka tum ber ania heng ho te strawberry ice ho khan ni ta strawberry ice hi alrang lo po hi strawberry ice chu sha chan nan chun acha deuh te pani maria illusion te nen khan ang lek hei hi emerald pink emerald khan ni ta heng te poi hei a hral thei don to hei hetiang a zung lang dispo at zung lang ang chin hi ka hral dan tlang pui ani zung tha mo nung tha i pangpar zor hi nung tha em ti zo na hi ka tong fo hetiang hi ke chu zo ka ngai lo nung tha lo hi ka hral ngai lo chuan hei hi moi chang ania milk confetti chu avar deuh bi ka nia color hi confetti pa ngai hei confetti pa ngai kan ti kha ni ta hei a in ang lo ani hi da dun hian dang de milk confetti chu avar pink deuh riai ta chuan confetti pa ngai chu a hring hian a bottle hei chu a hring a tlem ta ni chuan heng ho hi ma dar tur zor lai ni lo ma dar vek ti pun tur chuan helai hianin hei terau te ka nei hi hei hi Oreo albo ni lovin Oreo nia heng ho hi lewang hei po hi ma dar ta na ka cha ani shal kale shal phal lo anni hei te po hi ni thawa
chuan helai hianin pink perfection ho chun ta heng ho po hi mother an ni ti pon tur pink perfection hi an nalania pink dan hi a sen no lar ta ni bi ka mo moi over sial bon top ani tiang chu ni ti mai ka le nei o kan en kwal le ange kan hi Christmas singania man ti khania akil deuh hleka kalo da awangin a color hi chuak thawak lawa a rawng hi a sen a hring a eng ei Christmas chek mai ni color hi di chian chuan mo hi a color hi a chhuah that nan chuanin color hi chuak tha se kan du chuanin tlema eng tha direction ni silo eng thala ya kan da tur ani hengla hian ka propagate ho an oma heng ho hin de ready cha lawa heng ho hi pink freckle anya hei heng te hi pink freckle moi nia pink freckle te hi dang dai top chuan hela han three kings ania three kings hi aran dan hi hei ti hian a hring laya a eng dalin ti hian ron rang ani hei three kings hi dang dai reuh bawk ania ti hian ni china shik tam deuh ka ti kha hei dawhkan ah kan la chhuak pheia hei a hnuaiah hianin kan han enang hei shik hi a awm tuar mai a hei hetah phei chuan an salut tuk hei hi hetianga an sat hi chuanin ka ringot po hi ka duh tawk lova ama in spiritin surgical spiritin ka hrufai thin ani chuan ka hrufaia hei ti hian hetahan surgical spirit ka in chopa chuan hei heta hianin tiang ka hru spirit hi tan hian ka che anga ka hru don ani chuan ka hru hnuah chuan nim oil khan ka kap le don ani ti chuan a hrik zong zong a the vekang tian tissue paper hi kan tumte langa chuan hei hi tiang ka ti hu anga spirit kha ka ti hu anga chuan hru don ani tripod ka kam lawa wangin phone cam in kala a chu a boi thlak deuh hleka tiang ka hruk lai hi chu mani in la ka boi thlak awangin ka kat me anga tian a hna hnuaiah hian tiang ka hru den don ani an ka hru fai to a ka hru lai kha chu ka kat ka ti to kha chuan hei millibucks ni lo scales te po hi a awm ve thin ani scales chu a bet hei hemi hei helai a bet eng te ang khu an vak son chuang mi alo scales hi maro chu ti hian a hna hnuaiah te hei an bet thei ta hei hetiang kar ku khung tem te ko khung khu shik eitu anga lang si lo shikani ti po kan hriat lo ani thien ani mitam tak chuan ma se a hna pangpar hna te a tui hnang kha an awang khan pangpar te hei ati khoro chuap mai a ti hian an thatna tur kha an zo thin ani hei henga te pon hei scales chu alo om ta hei scales nu ma chu ti hian a ron eng thin ani an mani scales kha om to lo hnuah po ti hian a eng ta an hna hei an hna hnuai lam te ti hian a ron enga kha scales eina nu ma ni khatiang kha kan ti rem lo chuan kan pangpar te an tha thei don lo ani chuan millibucks te po chu hei heng te po hi millibucks eina chu hei a khoro tlata hna hi tuite po han pe ve mai la an nong ser lo ani hei heng te po hi hei millibucks ina eina hnu chu hei ten a hna kar heng lai te hi han eni la hei hian a eng rau ang deuh lek te na oma heng hi an ho em ani
chu van chuan shik kan nei reng reng chuan kan that zung zung tur ani I shik nei lo po in millibucks te scales te a eng po eng shik po hi nei lo nia in shat lai po hian thakata voi khata chuni moi hian kan pangpar te khate ang chi ho kha kan kap chuak vet tur ni plans ani mo pangpar ani mo chuan ni moi li ka han soi le du pakhat chu I huat ei tura te po a huwa kan ho ve lawa a hlau om ve lawa chu ni moi that ve na nia an chak vak lawa I shik te po hi atam deuh phei chuan voi thum te po ka anu na ngai ni kar khata voi khat anga ka in kar thum te zon in kan han kap no na chu te anga ni chuan an hua a ani lo chuan in an chak vak lo wang hian voi khata an thi mai thei lawani chuan ni moi I englo dan chu hei ta han tui ka da ta hei tui hei liter ni vel ani anga chu ni moi chu heta hian heta han ni moi hi ka in chopa hi ni moi hi I in lei ve du chuan keima po hian ka nei thawa hei ai lei bela tla to ni hi bura hian hei hetianga chin khat lek a chan ve ai sang deuh tiang vel hi tiang ka pol ta tui nen hi ka da sa hi tui ania chuan hei vim sabon thleng sil na sabon vim hi ni ta hei tui kan han en chuan hei tui le oil chu a in chaw pol tha thei lawani a chung langa hei oil hi a om nuara chuan amunga tui langa a om ta a in chaw pol tha thei lawa I oil hi a zan zo ka wangin anuaya tui oma chumi chaw pol tha thei tu tur chuan hei sabon vim kher lo po hi sabon shim chu a thei vek ani tam lo te fian te chan ve ho vel lek kha ka tel don ani chuan hian hei hi tian phui takin kan chin anga hian tiang kan thing bor anga hei thing bor aka nan kan mang to mai do ni ti hian kan thin to kha chu hei atui te porwan to a hakha ka nan man tur kan pamanga ana chunga te ana nuaya te han awaya kan ka pek tur ani leya te vai na kwang zong ana nuai lam heng lai tiang lai te po kha kutle lamin tiang kan domanga kan ka pekang sei hem te po hei tihan ka ti thleng khani mai se ka video min thir sak tu te zong chunga lom tho ka soi tak mewa like subscribe te khamin lo ti sakula chuan in chan te ne na te min lo share sakula chuan in video le pe ka kanin mut le cheu don nya